Ole kan channel ko lom le ve ka chu o hei voina chuan ACM nam pang bok kan lo ti le dona hei dal siam tui dan kan non tilang don ni helai hi dal ania helai hian tomato so thing purun sen purun var ba khor te pawm ani eng pawh ni se dal kan lo silanga kan lo chhum photang hei cooker kan chuang tawh a ama saberin tui kan lo leang cooker an chhum min dawn ni tui viawang kan ron mukbang le nga lang thei chuan dal kan lo thlak a hei kan thlak chu to dal chu a yeng kan ron thlak leang tel tam phok ngai lo ni he chuan chi kan lo thlak leang a hei chuanin hei hi minute voi khat phit chung kan lo nghak le dawn ni kan lo thinang chuan tel hi kan lo lenga chuan hei kan nghak sa wang phat dawn ani chuan tel pawh sa tawh a fast food kan lo thlak nga hei fast food ka ti mai zela hming tak fast food chu ni em chu mo chiang kai ka big lo chuan marcha kan lo ati tak sei nga video tui lo thei lo hei purun var thanga so thing purun sen kan thak le a chuan hei purun var kan thak che so thing purun sen purun var ni chu kan thak hei kan ngak min deuh hlekang hei kan ngak sen tawh chuan jira kan lo thlakang red chili powder kan lo thlak lenga hei chu in thak ngam chin ani mai in ngam tok chin khan mai chuan tomato kan lo thlanga mel to kop mai tiang ko hian ne dal thak ma pon tu hian to lo ma le dal kan lo chhum kha kan lo thak anga tui hmuh chi chei khop mai ba khor kha kan lo thlak lenga en mấy bên tui lo thei lo ni thiên kan lo ha so bor borang hei so bor tae min ton ta ni hi min tae tui mel khop mai hi chu min tae hei chicken lollipop kan lo siam leng hal dona frozen chicken lollipop ani chu ama saberin ayeng kan lo telang man mukbang tur an siam le nga langa hei chi red chili powder kan ti kha hei chu kan thak ngam chin khan mai a in sianga hei jira nia ti hian kan lo mix vek dawn ni
chuan heta tel kan lo leng kan fry na tur tel hei hi kan ngak sa photang hei kan mix to a tel po sa to a kan lo nga kan lo thlak do ni ma sa ve tel po kan lo ngak min dewang hei a min ta e pakora ang khop mai he kan lo chonga he min to a chicken pakora ni chu chicken lollipop tin này có mà nó xuống tháng á cái lồng bông hoa lô nè hey cái lồng em mua bông hoa lô đây lồng em hoa bốc bốc mình này ấy trở lại mà xem thực tế đây là hey tính alliance sauce xong bốc á tùy về khóc rồi hey first nan duy khóc mà đây chúng ta xỉm hai này duy khóc mà
tuy khóc mày rồi xem mày thơ mày hay đã xem nào xem vết khát hay tí là năm tí lần vết khát tùy mẹ khóc mày tuy khóc mày chicken lollipop ngay cho nhỉ hả 이거 어떻게 해줘요? 보세요. Gặp vua cái gì tội đâu last night ấy dấu lẻ nó long à tôi ai mày tomato sauce chúng nó làm này
por aí po chú ấy rồi vác mày video đó anh phải là chết luôn không bye bye với cô này